chu CV biodata resume chu chakron si don nia hey CV resume biodata hi mission khatan cho in zia harsatna achan chu nge kan zia ngai lova le kan zaka kan zia dik global te kan tawa chu wang chuanin nge adik takha chuang lo pa mai ro chu na karon sui tur chu ite ka tia a modern to lekin le hey attractive te wa zia dan mo khat karon sui don nia zia dan te no thiam lawa zia dan te no lungai ni chuanin tu na position chu in no en chuan don nia chuanin CV in zia hianin first na chuanin a thei sham chuanin phek khat ta hianin da leng vekila chu tu samania phek khata alo leng thengam lo ni chuanin phek ni kha ni selangin phek ni ai tami chu ziak tilo shamang u chuanin asai si letter hi lian shol do zia hi ngai lova engte ka tiang 12 asai san chuanin 12 13 14 hi tok viao ani chuanin engte ka tiang color hi in man thiam chuanin color in engte ka tiang achung lampang khamo hei in mingte kha tiang zian tur kha color kha tling han highlight ve taula chu chuanin engte ka tiang computer mang thiama englo ve ni thokha thiam ve ni ti kha an shat na dan khan mo ti chuanin pei modang le chu achung thui za chuanin color in ziak to lo la a black color nge mo adum nge khanin man tur ni mo chuanin zia tam vak hian ni lawa elo CV siam chuanin zia tam vak a he essay angai zia vak kha chuanin a share tu tan khanin hun kha away se ni chu application tam tak kan nei chu wang chuanin hey an highlight kha izrangai ni chu thiam thil kha highlight thiam mi zirangai chuanin tu ma khanin passage reading kan ti pelo tu na po ka pe ka ti pelo ni chumo passage reading ki don ka pelo ngal tang ka story ti kan share pelo chuanin khatiang ani wang khanin highlight skills thiam na mo khami kha highlight thiam ngai ni chu chuanin ziada ni a attractive angaya mo le attractive le a outstanding video kha ngai chu wang chuanin technique kha umani chu chuanin thil pakhat kan ti swal thin chu abik takin arampona le hei mizoram pona mo application kan zia hianin ID mo voter ID mo Aadhaar card number hi zia lo tur chuanin rampon India rampona phe chuanin passport number te hi zia reng lo tur ni mo scam thei ania scammers hoina an man thiam chuanin lo do ni chumo enge moi nangma passport number ima nangma ID nangma Aadhaar card number mangkhanin thil lo apply ta silangin phone number chu eng lo thei nangma eng lo thei amai ro chu phone number acquire kha engtin tin mon hianin scammers chuanin ti dan kong hi an lo nei le zel ni chu wang chuanin a thei sham chuanin enge ke ting ke tiang he tiang personal thil hi chu zialan lo sham cha zialan sham ente ke tiang passport kan nei ti in ziak du sham ani chuanin du la passport ti ziakula chuanin dot mo kolon chuanin enhance ka kole ti na khamo enhance intanga atoga ni mai emo athua khanin I have passport with me mo khatiang khanin zia mai tur chuanin a headline zia da na hianin ke ma chuanin ke ti da na chuanin achung bera khanin mo a center khanin ming zia kang ming pum chuanin bold letterin lian ve pa nga in mo chuanin color iman thei chuanin color mangla ti chuanin ming izia na hnuai a center a khanin a thei sham chuan center a khanin pic kha irang pic ka thaber kha passport size photo thaber email alan chian na email le nge ngong le dar tle ma zongo khamilan chian kha da turania chon ilang thaturani mo lan thathi poimo mail thathi poimo ni chu ataka lo mail thakher lo mala photo a kha chanin email that ve to kha ngai ni chu chan chu soi nu because a khan karon soi to kha mail china opportunity na hi mail chat wang hen an nei lo thei chu wang chanin photo ni wang khanin email chatur ni mo imai chik imai dukha ti lan lo tur kha ti lan lo sham tur ni chu chuanin enti ke tiang background kha chu
a thei sham chuanin plain ni selangin chuan background na black color hi chu tu man kan recommend vak lova le purple te khatiang kha tu man ti vak lo ni chu background kha pa ngai takini mang tur ni amo chuanin chumi hnuaiah chuanin izia le tur chu i contact theina contact ti izia kanga chuanin email te izia kanga phone number te address te chuanin thei ngil ngai lo tur chu postal code hi zia nge bok tur ni mo chuan heti chin hi color mangin izia thei ni chu mai ro chu hey colorful deuh ni lo khan mo tinge ka tiang hey pa ngai deuh om hi color mandan contrast mandan pa ngai deuh om ta chu chuanin tinga te nang ma hi tun laia chuanin mishing hian ka ti tinga employer ti hanin mishing unemployed don hianin hlim mo mi hlim mi creative mo khatiang kha an thlang to tun laia chuan chu wang chuanin adum hlang to black and white to kha chu ti lo tur ni chu mo chuanin next chuanin professional summary kan zia kang professional summary hna chuan nge ziang professional summary hnuaiah chuanin i lo thaw to na kha izia kanga le i lo thaw to na le i designation te le engtik atanga thok ngei ni a engtik thleng ngei thaw ti te zia kang chuanin for example ke mani tu nurse kan ni bang khani nurse agin kron swimming ngai de lai hi chu chuanin another designation how kha chuanin engtin tin mani khanin zetan chu in man thiam me yang tang kron soinga nurse big tan chuanin worked as a mo chuanin enge na tho engtinge staff nurse in mi senior staff nurse in nge engtin nge tho a manager mi ni tan kha in eng hospital a nge tho a eng nursing home a nge tho chuanin from engtikuma changin nge tho engtik ni le tha date atang nge tho a chuan chung chuanin engtik thleng ni le tha date kha nge I tho mu akum nen khan sorry akum ko se thengila akum te nen khanin izia kang ti chuanin skilled care of female adult patients with chronic and acute conditions looking for opportunity poi mol tu kan ni chu sen chu nai apply do ne reng chuanin ikai sang tur ni ikai san don lo chuanin khabi na ngor khai tho don chuanin ente ka tiang ramdanga chuanin potential kha I show lo ni chu kai san du lo machine kanom ka ring lova chu wang chuanin I ziang the ngil lo tur chu looking for opportunity and management and opportunity with management and further training responsibilities at omzia chu further training responsibilities for upgrading and widening my nursing career further training responsibilities eng wangin ni achen chu medical line re reng chu in upgrade ring kan ngai ni chu in upgrade charger kan ngai kan upgrade lo chuanin stagnant engma lo mai ni mo kan thiam ti kha kan man kan cher shama kan ti punze lo chuanin omzia kha omwak lo ni chu mo ma na kan cheng to lova tu na kan cheng ani chu mo chu wang chuan hei mi hen aron soi tu ma chu kha mi hmuna kha hnai tho chuanin nang ma kha inzir san zel du a I thluak ti shami du a engte ka tiang I tu na I shiat ang chaw om khai du lova I shiat bel I du ni ti kha heta hian I tar langa chu chuanin nang ma I competitive to ka chuanin enge kai san du mi hei chan du mi ini ti kha I tar lan na chi khat ani chu mo chuanin next le chuanin professional summary kha history work history tiliang work history chuanin example engei tho staff nurse mo staff nurse ni ani lo pon staff nurse ni lo pon he na thoi lo nei lo ni poin work history da anga eng ha te ngei tho to khang ho khai ja kang chuanin I thought to hi a point wise in for example na thum li nga le thok thei to chem ala pon lo thok ngai me lo me themar se thok ngai me lo chanin I thil I lo ti to ho kai jak to pang chanin I thol te kha a point wise ni da anga chu I designation te nen khanin I jak zelanga ti chuan a duration mo engtik kuma changin nge I tho ti te engtik kum thleng nge tho ti kha I jak zelang chanin engtinge le ihna pia lama thili lo ti to hau kha
na pa ngai ineya I hnai mai ba ka thil dang ilo ti to ho han zia tlak ang kha khatyang kai zia kang na eng mai lo tho le le thok lo ani chuanin I enge khami Israelaya ilo thil lo ti to te mo khatyang khai sing te ni chuanin nursing Israelaya it lo I thil lo ti te cha theya chuanin JDA ni pon JDA a enge ilo ti enge Israel chwa khatyang ho ka izak the bu kani chumo chuanin next a chuanin skills thay ta hi chuanin ithil ti ber mo ithil ti ber le nang mai na ithiam big te mo khang ho khai se kang cha abik takin medical chuanin terminologies kha poi mo ta ni chu enge ithil ti kha a term in izyak tuang mo medical term ti kha ni zyak tuang chuanin mi kha attract ta ni chu chuanin na I apply da na zirin heng te include nge tur ne ya I hemi he chu include lo tur mi ka shamak lava chan chu include veki thai ka sha he thile chu I enge effective interpersonal communication skills mo poi mol tu ka ni chu chanin caring and committed I caring hi ngai caring and committed chuanin time management ni poi mo ja chu I in shape kang chuanin fast learner ilo fast learner ani lo po hian mo I zia po tur chen chu I tu man ingte ka tiang I CV zia lai khanin he first learner ani lova I tu ta aron don lo chen chu fast learner hi zia nge tu chen chu mi na ingte ka tiang kum khat nu po la boy pui nga yang hi chu mo I tu phan du lo tharuk nu boy pui ngai te mo thathum o no boy pui la nga yang chu chu tu phan du lo yin su bang chuanin I fast learner hi zia tur poi mo chu chu Ti chuanin ala sa chuanin education isya kliang khoyang nge izir chwa I highest qualification khatani zia kang I eng degree nge ineya eng degree kher ni lo puin enge diploma enge ine eng certificate nge ine certificate sum alas enge like enge kha open na izir na mo khatyang te kha I izya kang ti chuanin annex a hianin he chu midang tan certificate ityanga certificate ilo nei to na ho kha izya kang for example chen khatan chuanin research te inlo ti ta khata inge I certificate nei te thun te langa ani lo pon I hnadila zirik NGO lama I certificate donte emo okay sarkar kai noi mo related khami enge moni ilo inham hnoi na ilo telve na certificate an pek chwa khatyang ilo nei to na te certificate ka ta hianin izya kang mo